kum sang ni som ni pani kum top lam kha ania heti la hian aizol veng pakhat hostela ka oma kan hostela hian mi pathum chau kanom na a khohar ero aji om hle kan hostel hi mi malta ania tunma chuan boys hostel ti po ani chuang lova kumtam aliam le to he hostela hian van doinara phlak tak alo thleng to hlau maya chu thil thlen hnu atang chuan hostela om an kiam ta deuh duak mai huna kal zela punlam ain kiam lam kan pan zela meichia phei chu om tur anom ngai to meu lo chu mi hnu atang chuan boys hostel anti zuita ani hostel sen so ngai zong zong an ti tlem fe po in om tur anin muzo ta meu lova a re chiang chuan an tri ru deuh tlatani ma se a chan chin re chiang ve lem lo le sum lampang har sa jok na wang te in thingtlang lama tang chuan om tok chu anom ve reng thin tun tuma po hian thingtlang atanga kalvek kan ni hloma kan tlem bok nen a om chhun te chu kanin po tlang hlom viau wani hostel dangte angin ridur dur lem lo ma ila nuam kan ti in kan hlim ve thin khop mai kan hostel building hi alian lem lova first floor a kanom veka kongkhar omlo na bangkil lam room pathum chu kan lua hloma apia ber room chu kalua thung alaya sangzol omin kongkhar lam hnai apia bera chuan uri charta om ve thunga ani hi chu kan urwal deu ani ba ka arui ve deu reng thin sizia tia kan ko thin nen kanin komang chuan kanin kom tam lova nima sela kan nelin kan laka chuan a fel thawani anni ka thian te pani kha ladam ve takang mo kuk pakhat keimani ang rual tur vel fil deuh mai kan nei vea somte ani nge amonga zangin ti tur a hrem ema nima sela ti lo tur a hre ta lo thin hi apoilai tak chuani thung ani po hi uri chart ang deuh bokin zu du ve maya ahunola chuan anam ve chak reng thin chauka epchia kongkhar bula chuan kukru ma oma chuta chuan ariak ve thin engemaw chang chuan inchunga le mundanga ria bo zo achinga a hna ero ati boi ngai lem lova tal hiar ve deuh thin ma se a hna a chuan a thave riu thin ani in rol khatlang kan ni boka kanin nelin kanin fiam bor thin kanin kom ngei tlang hle zan khat chu thil mak deuh ka tong tatlat mai le zan ka titagna in zing lam ani deuh zok ma hemi atang hian kan hostel chanchin ngai nom lo tak le thil mak tak lo tong anom ve photo thin ti chu ka hriat chhuah pha ta ani zana hian enti khuna po muila zingdar thum borvela hi chuan ka in thiar du hi ka nge thina ani nomin tum thleng po hian ngaya neya phur taka han tho chhuah hi kala nei lo hrim ani tuk dangang bokin chumi tu ka po chuan ka harle ta ngeya sana ken thoya dar thum le minute som pasari chia alo ni to chutia ka tho chu mek lai chuan me chenui ri ni om tak ka heta phut mai le ka han ngai thla chiang de vunga me che o nge ani si somte room lama ni in ka hre box sia ma se makero ka tilem lo tlat a chan chu somte hian zandanga po me cheria pui anei zo thina chu thompo chu anma ni pani nge ani chu karing thiam tamai ka kiai saka tuntrum chu kan somte chu awachak do lo ti in phone a thla walak ruk sak ngei chu ka tumta ti chuan phuru takin bathroom lam chu ka pan phei ta tham mai ani chu ti lai te po chuan thom ala nei lem lawa kan thian te pani ero an room zone ka thlen chuan an lamutui hle an hnar suk dana tang chuan a chiang reng mai tui ta khan lo muteu nakto ka ruwa tham lo video ken tir don che unia tin tifu in ti takin mani chuan ka khi phei deuh sun mai ani toilet hi somtia room opposite bangle lam to pa omania kan tui herna tep a chiat ria wangin tui khai chopangai thina somtia room zone lam a barela mi chu kan khai mai thina ni
chu mi bul tuk ver tang chuan somte te pahnih pawh chu chiang taka an lan thei ka ring ani an ni hian parda an zar thlip thlep thin hi ka ring lem lo ani ti chuan bathroom a bucket chu la in thom dim em in pon lam chu ka pan phei le ta ma se ka be se lo de win an thom chu are ta mak mai ka ding deuh chot nge ni thom ka dim ve hle khan ka hresia ka thom an thria ta wang po ani ka ring chuang lo bang ong khoi molaya tangin melo bi ru reng ani ka ring ta thom po ka dim du bik em to lo somte room zone ka thlen chuan akong khar chu pon lama alawin lok ta tlat mai ma se chu ta po chun thil dang lama kalangai chuang lo pon lama anin lok nananga tukvera an lutani ka ringa ti chuan pona chuan ka chuak zuita ani tukver puan zar an lo zar tlat sia wangle ti boyan hlo mel ema wang chuan en thlak tral chu ka tum boi du bik talawa bathroom lam chu ka pan san ta ni ka ruma ka le nu thleng po chuan thoman nei zui tami alo mai chu mak ka de deuna a ngai that lo nai ro ka nei lem lo thung atu khua lo wara somte chu adan pa ngai te in chauka chuan rong bolin alo boile sau to a ni zana akho sakdan vel chu kan thria ta hlo mel sia enge mo a thria ta tumdanga po aron throi ho fowa ama berin awan puizok ma zel khania tun tuma aron throi zong asong noi dewaniang shiat pui adu mel lo emai ka sheru khia wani ti ero hi chu reng te city in ka fiam loi ta tral peka ma se ka be se lo dan de vin ni zana lo ho lo thule a kai de hle ka wanga ani te in lama ari ata ngot thu in min changa tukina phei chuan arum po alo hong lo ni in a soi bokani atira chon ko lo viu dona a in soi fia vel dana le a mela tang chuan do ta soi chu karing le ta bik lova somte ala chuan makti mel po apulem lova chu ti hne kin ka zo na te po fiam thu in min chang liam ve mai bok katan po chuan ngai thu tak reng thei po ani ta bik lo karuma ka kirle pa chuan arum kong khar chu ka bi le khera asoyang tak chuan aruma alalu chuak lo ti ador lo ka tang chuan ka hre thei ta ani khanui ri kha me cherol ngei ni in ka hresia ka chiang tok viwa po ka in ngai bok si ka beng cheri mai chu ani ka ring thei lawani somte te ber anni tak si lawa chuan tu te nge ni yang eng thil nge ni ta ang le tin ka thom khriat chu keima tok chuan ka chui le tanau no maya anui ri kha ka benga po ala chiang viau sia angai na om le thil dang vak han pu tur ka he chuang si lo mak chu ka tiru viau na ka soi zui du big talem lovani enge momai maya ka ngai lui ve ta ani ber zan ni chu thom dang lam eng ma ka he zui talawa tui takin kamu hil ve bor maya ma se azam thum na chuan thil dang lam tak chu aron thleng le ta heta tang chi hian ka thil ton po kha khriat sual mai ne lawang ti chu karing thar le ta ni kan hostel he a rang thrian ani karing ruta dewa theyang to kin kan hostel chan chin chu ka chui ruta ani karum kong khar chumri dot chuan minti har hlul maya ka sir chia om cg a chuan min lo ko mul maya arang tak chuan ka thau chua ka kong khar chu ka wa hong thuaya cg a chu aron lut ngal roka luk ngal ro atia ka khoma chuan awa thu ta nok mai ilo hrevem aron tia engmo kan ti chuan mei chetrap hlop ri khamole atia mei chetrap a ngati nge iwa hlo mel si ve ka han ti chuan cg a chuan ka lo riak ve mai don ke main kamungam to lo kan hostel hi a sang thin an tia atak takani nge hi daring zat nge a han ti zui daya dar khat le chan ve a retrep tin kalo chang ve mai bok cg a chuan dar khat a pel hret velani don chu ka zun chua ka wangin ka wathawa a re khop mai uri charta tong trai no thin le banga asana in khai chikrit lek chu thom hnai vai om chun chuania bathroom ka vom lai chuan me chelung chem em a in suit fai thom ka heta phut mai le
chu tiang zan re kara chuan ring vak lo ma se a fia hle ani somte chu che fu vak lo ni mo ti in kan noi zat vela ka chuak talok lova bathroom chung atang chuan an thu le hla chu riat tumin ka ngai thade uvung vunga ma se in su thom bak somte tong om po ka hremi alova chiang deu zo ka ngai thlak tumin ka chuaka thom om na lam chu thom dim takin ka pan pheita ani ka va nai phei deu chuan trabri chu are ta mak maya ka thom an hriani ka ringa boina an nei nge ani ringin min moto rau rawani chuan va po tho chu ka tum ta a ka pan phei zela kong khar lok na lai so nai te atang lo chuan a mu thei lo ban hlim son a hliat tlat maya kong khar bul ka va thlen chuan pol lama alo in kal tlat ti ka hreta ani mak chu ka tiang reng hleya somte chu zoite te in voi ni ka kawa min chang lo trabri po hriat tur a om to lo are hian are tlok mai ani kirsan le mai tuma ka in herlai tak chuan meche o bok hi zaem em mai hian aron nui le tor or maya ka pu chiang lu tuk chu ka khek chuak lo chawani chu ta hlo na chuan men ron man ngala ka ru ma po lut ngam to lovin ka ron tlang phei ta pop mai ani ti in a thil ton chan chin chu a soi ngal zung zunga a rol tang chuan ala hlau le ani ti hriat thei top chuan thamwan chu tumve bok maila ama ka lo ton ve to tho awangin ti vak ngai na ka hrelo hle tin kan pahnia kanom tak nuwa chuan ani po aron zia om ve le tamai boka ti chuan thingpuite kan luma reife chu kan ti dun le tarenga ke ai ngot chuan kan hostel chanchin po alo hrezok le ani a rang thin nia an soi po alo hre ve veka ma se he tiang tharau le rang lam ring lo chi hi ani vea lo po a hlau ngai lem lo ani atak nge ya ton ve ta ka chuan a ma lo ka oi lo le lau lo in ti si kha a khur chia chu ani der mai rin hlel na anei mi alo chu amakane athil riat kha a re chiang viawani yang keipo chuan ka thil ton te chu ka soi ve boka ama kalon rin hlel na te chu adik lo zo kani ka ring ta a somte po chuan engemo riat ani ngei chu ka ring ta bur mai zo chu ngei po ka tum tlatani sizia chuan tun ma in kan hostela hian in chung lama meche pakhat chu ama ruma ain ok luma a thi dana chuan felhel deu a ni in an thria soideu hat po a omani ma se thu chiang tak hriat na a theilawa evidence omang tur ta chu maktak main khoiching pen an nivek bok mani in tilum su sai tang chuan thonei tu lam chuan an soi zui ta thawani a thi nu rei vaklawa chuan ngai bil thei tur takin kha me chetli rol tabri kha an thre thina thin khat phei chuan a thla te po an muani ome tun thla hi aboral thla chi kha ani nge a hei wang ronin lar hi ani thei mayangem a hantia kan ngoi zui don ta wangani thom chu are thia pa uri char ta nar sugri po abeng chinglek lekani mani maya omai chuan pahni lek ni po chu athlamon om hlea chu ba ka thom engma kan hria zui tak bok si lo wang chuan pangai tak point kan ti dun theita ani jingdar thumrik don roya chuan ka khuma chuan kan mudun ta a kholo war chiang sela kan hostela thil thleng to chanchin vel chu somte a zo chu ngei tum chuan kan mu hil ve ta ani ole khati chin kha ni sela aron zia zom le ni chuan a le peka te po ngai thlak le kan tum don nia